Awle, thlirtu zawng zawng te inzavaiin chibai vek ule. Vawiin hi November ni 21 kum 2024 ninga ni a ni e. Hei Mizoram chhunga thil danglam tak mai misual chehna hnuhma ni ngei ngaih theih a thleng leh tlat mai a, New Siaha East lama rickshaw pakhat chu a neitute muttui laiin hal chhiat vek a ni a. He thil thleng chungchangah hian lirthei neitu kan biakna call record tun tumah hian kan rawn dah chhuak dawn a ni. Video tawite kan thlir phawt ang a, tichuan a neitu pa kan biakna call record kan ngaithla chhunzawm dawn nia. Hetiang thil kan ram chhungah a thleng fo mai hi a pawiin a zahthlak tak zet zet a, hetiang tih ching mihring kan lo awm kan lo ngaithla fu nih pawn i sim hmak ang u, midang kut te pawh tawrh palh thei a ni. Awle thlirtu leh ngaithlatute tuna video kan thlir zawh tak ang khan tiang khanin a neitute hriat loh laiin rickshaw hal a ni ta a nia pawi hle mai a chumi chungchangah chuan lirthei neitu face mask famous nutlai eh new siaha east ami hi kan be dawn a ni a an chunga hetiang thil thlen dan te chiang zawkin hriat te kan han beisei dawn a ni awle famous chibai le. Awle chibai le. Umm awle eh khawngaih takin eh kan thupui kan luh hmain Famous Nutlai tih lai kha Nutlai kha enge i hming pa nge enge hnam hming min han hrilh lawk thei em? Aw hei Famous tih hi ka pa min phuah dan nia Nutlai hnam hming hi min telh a keimahni hnam hming min telh a nih chu a tawpna lamah. Aw aw ai a nih chu chutiang chuan hei kan boxer NT Lalbiakkima kan tih Heng te nen hian hnam chi khat in ni tihna a ni maw? Aw, hnam khat kan ni, umm. Aw, aw, a nih chu, a nih chu. Awle hei famous ni e, kan lo hmu a social media lamah te inchunga thil thleng pawi ka ti hle mai a. Enge khami kha engtik a thleng nge a nih, khawi hmun taka thleng nge khatiang lai inhriat dan kha min han hrilh mai thei em? Aw, kha kha ni 19 thaw leh ni zan dar khat Dar 12 leh dar khat bawr vel chho inkar thil thleng a ni maw? Hei hi keimahni tak chuan kan hre lo va, dar ruk dar nga rik dar ruk rik hma deuh khan ka haw a, khami ka haw kha rickshaw kha ka dahna thinah teh khan ka dah ni maw? Khan ka haw a, ka mu a, chaw te kan ei kham khan kan mu a, khan ka chhuak tawh lo hrim hrim a. Chuan khami hnu khan eh scooty lo chho ho khan eh a haw tur lampang kawng an a nih vang khan maw a haw tur lampang khan lo hmuhin eh anmahni mai khan an lo thelh mit ngam lo a, an rinhlelh te hlauh avang khan eh thenawm te khan an han kik nawk nawk a tikhan thenawm te ho khan min rawn tlai tho keimahni kha tichuan kan va chhoh khan a lo kang zo titi deuh tawh a ih anmahni hmu lai pawh chuan lo kang deuh hluah hluah tawh a kang zo titi tawh kha ni mai maw an hmu tlai deuh ve aniang. Chu chu kan va kalh khan tih ngaihna pawh awm tawh lo hei engtin nge kan tih dawn tia a ngaihna ka hre bik lo tui te hian lei tawp ila ni mai tia tui khan te khan kan thelh mit a chutiang chu kan hmuh dan leh thlen dan chu ni mai. Umm umm a ni chu a zia lo pawi hle mai a kha signal i nei tha vak lo nge ni i tawng khan tial deuh hlek a engpawh ni se tih zawm zel theih turah ngai ta ila tichuanin Khami rickshaw kha han hlawm tak tak tlak pawh kha awm lovin a kang ral sawp hneh kual vel vek tihna a ni maw? Aw, pawimawh chin ang hi chu a hma lampang ho hi chu a seat te khami a brake line ang chi zawng zawng te a hma lampang a darthlalang te nen lam khan a zo vek a ni mai a. Chuan a hnung lampang hi petrol lai petrol tanky leh ih a engine hi a kang lo chuan kan hria maw? A bak a engine te pawh hi a chhiat leh chhiat loh hi a nung thei tawh si lo kan hre lo a. Tah khanin media lama kan lo hmuh kha chuanin hei hal khan han ti mai a, engpawh ni sela enge nangmahniin in enchian atang ten i misual tuten emaw kut an lo thlak a, an lo hal nge nia i rin a ni lovin hemi electric current kal sual avanga khatiang thleng kha nia inrin deuh. An hal ni hi chu kan ring deuh mai. A chhan chu mechanic te kan han be rawn a, ih a electric motor dah hlei hlei ding hlei hlei lai chu kal sual na chhan tur awm lo. Hetia mihring ina khawih a, a ruk tum ang a, an rin kan rin dan ve deuh ni mai chu. Ruk an tum ang a, khami A uaring vel direct an awmna lamah engtin maw an ti kang a ni ang a, khami kha hlauthawngin an lo tlan chhe ta a ni ang kan ti deuh mai. Aw, a nih chu a. Tichuanin lirthei kha chu kawng sir a i dah mai tihna a ni maw garage ah pawh ni hran lovin? Aw, lirthei hi keini hi mi in luah kan ni maw? Keimahni ram a ni tawh lo a, hetah Keini chu khaw dang ami kan nia, Niawh tlang khua kan nia, hetah in luah a ei zawnga tia dah ve kha kan ni mai a maw, kawng sir tlema a rem ve a rem ve na lai deuhah khan kan dah a, garage pangaiah chuan kan dah lo. Aw aw, a nih chu a. Tichuanin eng nge lirthei kang khanin thil dang han tihchhiat te a awm em tin nangmahni lama inṭhelh tumna lamah te Han intih palh te awm em? Awm lem lo ve, thil dang tih kan a nei lo. Aw. Tichuan, a nih leh kha tiang tak mai khan an kang a nia, pawi khawp mai a, sum leh pai zawng phei chuan thil to tham tak mai te lo ni zel a. Enge tah khan police lama FIR te awm em? Enge thil titu nia han rinhlelh awm deuh te, han hriat te awm tawh em? Hei khami zanah khan police te thahna puiah kan va kal nghal a, a hmutu te nen khan chuan kan police ho pawh khan FIR te min ziah sak a, a hmunah te khan a zan zan khan thla te khan rawn la an rawn en chuan rawn en a chuan rinhlelh tur em em hi chu keimah hi Intihbuai vel ka neih ka neih awm ka hre si lo a, min hawtu tur ang awm bawk ka hre si lo a, han rinhalh mai tur chu tunah rih chuan ka hre thei lo. Aw aw, police lamah pawh khan khatiang lam kha la awm chiah lo ni maw? Aw la awm lo. Umm, a nih leh khami rickshaw kha eng angin nge i hman? Hemi eng nge lo lam huan lam hnathawh nan nge service khatiang chia i hman kha nih hrim hrim? Aw, hei hi eh keimahni service nan eizawn nan chhungkaw chawm nan ang tak tak a ka hman ve a nia. Service nan ber ka hmang. Aw aw, a nih chu khatiang nikhua in service nikhua pawh khanin khatiang thil i chunga kut han thlak mai duh ang chi pawh khan hriat kha i nei chuang si lo va. Aw, ka nei lo. Aw aw, a zia lo hle mai a. Engpawh ni sela enge khati lai New Siaha in veng leh a chheh velah khan khatiang lirthei han ruk ang chi te leh hal ang chi te hi a awm thin hrim hrim em? Aw, awm a, hal ang chi tak kha chu ih a awm leh awm loh hi ka hre chiang lo a. Mahse ruk kha chu ka motor dahna thak lawkah hian kan thianpa in a dah ve tawh a, battery ruk te, petrol ruk te, hemi Englo motor pawh kha motor pawh kha vawi khat kha chuan ruk sak ve leh tawh maw? Khati thil thleng neuh neuh kha chu a awm ve. E, chuti anih chuan ni ei sawi tak ang khanin mi tute emaw in battery emaw eng emaw a motor hrim hrim lo lak chhuah tum ang chi. Khatiang han tisual te pawh kha nih theihna chance chu awm ve tho mai a tiraw? Aw awm ve mai umm. Umm umm. Chuanin a nih leh Khami lirthei kha an kang ta, an chhe hneh viau na chung khanin sawi tak angin a battery maw a part pawimawh maw eng emaw khati ang chi kha han bo ang chi te awmin i hria em? A part ang chi hi a bo a bo awm ang ka hre miah lo a, a hnuaiah hian document leh license te ka dah a. Heng pawh hi a kang ral vek a ni mai ang chu kan hmu zo si lo a. Tikhan a chhan chu tala khan ka kal a, khami chahbi ka kalh pawh kha a in ti chhe chuang lo a, a hma lampang kang ral vek kha hnuaiah hian a ke spare leh eng emaw wrench vel jack vel ka dah a, jack vel ho kha chu thir a nih vang khan a kang lo a, thil dang ka dah ho a ke spare ho zawng zawng pawh a kang vek. Aw aw e khaih a, a van pawi thin em. Enge hemi rickshaw hi i neihna a rei tawh em? Ka neihna rei la rei lo, hmanni khan Ih loan kan la a, khami SHG loan kha khan kan lei a, keimah tak phei chuan thla li vel chiah ka la kawl. E khaih a, a van uiawm tak em vele aw. Aw tichuanin enge ih khatiang khan han kang na chungin mechanic lamah te han kalin enge siam that tlak ah te an la ngai em nge a chhe hneh viau. A engine ber hi a nun thei lovang kan hre chiang lo a, engine hi a that chuan a body te hi chu engtin emaw a tih dan nawk nawk te a awm mai ang min ti emaw? Aw aw a ni. Chuti deuh a ni mai. Aw i tawng kha ngatinge kan hrethiam lo a changin a rawn puk leh ruih thin a, a hriat nuam lo deuh hlek khan a chang chuan an awm thin a maw? Chuanin kha nupui fanau chawm nan te Theih tawp chu a inhman loan nena intih chhoh kha nia, a hun a la rei si lo a, khating vel khan nia, tin khatah khanin document pawimawh te, license tih te kha an kang an ni bawk nen. Enge DTO lamah te i kal em, i inzual ko em hmalak dan tur chungchangah te? Aw, police te lamah te pawh ka kal tawh tho a, anmahni pawh khan verification te min lo tihsak a, tikhan DTO ah te pawh chuan ka kal a, Tunah tak hian chuan MVI hi a awm loh lai tak a nia, MVI awm loh hian chuan a vai vai chuan a theih lo a, smart card ang chi te kha chu lak chhuah mai theih tur khan receipt ang chi te min pe tawh a maw? Chuan lamah khan ka va buaipui nghal vek a. A nih che. Tichuan i khuaisei kha kan theihnghilh deuh hlek a, ni aw tlang i ti emi kha inkhua kha? Aw, ni aw tlang tia hei helam pang keimahni district ah chuan no tla an ti. Aw aw, ni aw tlang te chu ka hre lutuk ta. Ni aw tlang atang khan khata siaha ni hui siaha khanin eizawng in ti khanin chhungkua khanin va in beng bel tihna a ni ta tiraw? Chhungkua tak hian chuan kan awm lo a, ka nupui fanau te hi khua ka awmpui hetah hian thiante nen in kan luah a tikhan ei. E, a neih chu a, a van mang an thlak dawn em? Umm, tichuan enge hma han lak zel dan turah pawh i bang bo rih ve viau ang a, i leh bar zawnna kawngah pawh a tiraw? Nia, hei ka chawl rih tawp mai a nih hi. Umm umm, a neih chu nih chu kha social media lamah te ka lo hmu a lirthei kang vut vut lai te kha a zia lo pawi ka ti hle mai hei Mizoramah hetiang thil a misual kut Thlakna hnu hma nia ngaih theih a awm fo mai hi pawi ka ti em em mai thin a, chu chu a tuartu in lo ni leh zel mai te pawh hi a vanduai thlak kan ti hle mai a, a pawi ka ti tak zet zet a. Tichuanin enge han inzawhawm deuh chu kan zawt zo chein kan hria a, enge hemi thil i tawrh chungchangah hian han sawi duh sawi hmaih te kha i nei em? Han sawi duh tia hetiang thil hi ka tuar ngai lo a, han sawi dan vak lah hi tawngkam ka thiam em em lo a, i tiang thil hi chu emi eizawn nan kan hman ve ber a nia, rilru te a na ve a, hetiang hi mi eizawn nana thil sual kan tih nih pawn ei mi eizawnna ang chi em em intihsiat sak ang chi te hi chu ti tawh lo ila. Hetiang lehlamah hemi a chhiat kara min lo puitu tam tak te pawh kha an hming sawichhen a ni lo a, khang ho chungah pawh khan min tawrhpuitu te ho chungah te khan lawm ka lawm lutuk tih kha ka sawi duh a ni. Umm umm ni e tiraw a dik chiah ni suh suh rawng kan bawl nih pawh hianin ni e kha in chawthleng ti khan an ben buak sak che u a ni ringawt mai a, a zia lo pawi hle mai eng pawh ni se kan thuneitu te kan police te beng a thleng tawh a, a thil tih sual misual thil tih a lo ni nih chuanin an la man chhuak ngei turah te pawh ngai la, tin chu mai piah lamah chuan ineizawnna chungchangah pawh Pathian kan nei lawm tiraw? Pathianin hma A la hruai leh zel turah te pawh ngai ta ila tha in kan ring a. Engpawh ni sela hun tha deuh mai min siam sak a i chungah ka lawm lutuk e aw. An pawk lawm e. Aw, kal e.